yan mo chuan airport a thlen chuan jiani chu call vatin airport a thu le shwai ho tura a local thu a shila jiani erawh ani nen anin zom na chu a top to thu a lo shil ve ta mak yan mo chuan shom ti hmel tak hian adik lo zia a sha thu soin ngai damadi la voi khat cha chance pele tur ngenin jiani erawh thil dang tam taka chuan sha thiam thei ma se het yang in phasan na kher erawh angai dam thei lo thu a lo shil ve mak thunga yan mo chuan kalsan lo sham tura ngen ngoi ngoin atel lo chuan adam zo lo tur thu a shila jiani thinlung erawh a thleng phato lo ani chuan thi mai ro lo ti makin phone chu ada zui ta der yan mo beidong taka adin la chuan thlona a thlo chwa to tur thu arun puang zuya chuta har chuak thutin thlona chu ti din tuma kalmoya tuma gar thau chuan lodang betin theipa topin anupui chu dan tum ma se atlai to lutuk tlat adik lo zia shereng chung po a sha chwa ma a inthiam lo na nei hauh si lo kha tuna chuan shom ti berber anga omin dangam turin hwai sen na ala nei zok te chu a fak omlet ling ti mai tur ani chutia gar thau nen an lawin po boy lai la chuan chengjao chu ron lang thutin yan mo chu ron pot her sokin engtin nge jiani chu mu tuma ala ron kalngam ti in a nik thal to pa yan mo la chuan tunge ani lo zo tin jiani ne na anin kara alo in rol ve ngo chu makati ani chengjao chuan jiani nai to lo tura shilin yan mo erawh chutia soi turin dikna pakhat ma anei lo thu alo soi ve thunga chuta chengjao chuan thinrim em hian jiani chuan car accident to ka anau te hian a chan thu a shila yan mo chu ameng phok hle makti na hlirin a khata jiani arai ni chuan sheve ngei tur ani ti insha in mahse chengjao erawh a mei ringot boy puin ani chuan jiani ngai to na chete ma anei lo thu te damdo in shom taka omlai po a mei nu in jiani message manga ala ron ti boy dan zawng chu shil phiar rin a pasal ni tlak po ani lo thu a shila yan mo chuan lo nek ve le thua yin a ril ru chu a boy veka jiani mu a du na chu asang le zwale in thiam lo na nen mai chana anin mu ni chuan ngai dam dilin jiani chuan a hmangai em buk nen a ngai dam the ala be safe na mahse chengjao erawh ti boy to lo tura shilin kutanin thlak zui ta chiam bok jiani te thlona po a thlok chuak zui ta yan mo chu thinrim takin lini in lampanin ina thlen chuan a shoka a rek ngal chata jiani laka athil lo ti zawng a hre chuak to boka engtin nge alo ti nat ngam zok ti in anupui thlawang chu a hauh le hle a lini erawh theile theilowin ati ani lo thu alo soi ve trok thunga thu oi taka om hle tura a shil chin anga a om lo awang mai ba ka jiani thlenga alo tok ngam chu a thinarim zwal em a dim na chete ma anei to law chhuata a the thluk nok chuan lini chuan naute a tinat pal thei thu lo shilin chu chuan a thinrim na te chu a beng dai theya be seya mahse a tewin a hnai law thinrim zwal sotin jiani chuan a fa a chan thu le chu po ama wanga ni thu shilin a naute po chu a thi ve lo turani a ti ve thunga lini chuan naute chu poi soilo ani thu soin yan mo ta ne ro jiani a tinat nia chang khan poi soilo chu tu ma an om lo thu alo soi ve thunga in chuang taka alo o thik chin ngei mai a hmaya chuan sampo na thir sa tak chuan a de sak zuya lini chu na ti in a ap chel chul mai chumi hnu loka pon lama anaute lo ngak reng tu te chu kawin doctor te nen anon in ring rapa lini naute chu paisak turin thu chu a pe zui ta ngal gar thau chuan lini chu van betin yan mo chuan ti lo sham tura lini ngen na chu nung chonin doctor te chuan a thu pek angei chuan nauti tlak na dam doi chuan injection ta ngala an zo nu chuan rang takin an chwa san ta ngal bok yan mo chuak ve mai tur chu lini chuan kaule in ama zok chu miswal dik taka ni thu a shil ve ta sia a
Alaka ron in hamtang lo ni se jani po in chu tianga tor lo tur thu te shilve ta mak makin engkim bulchan tu chu ama ani thu mai ba ka jani nen chuan omdun to ngai lo turan ni thu chu a shila yan mo thin rim chuan pan hnai ropin a shoka a re sakli a jani chungchang chu aka bollo tak soive ngai to lo turin le infiam na man ruate nom tak pakhat ve lek ani thu te chu a shil ta maka jani chu azon mu ngei tur thu le angai dam lo ani chuan ama lini yi chu a tha tur thu shilin angai dam theina na lo tong trai top tur a shilin a chwa san ta ngal lini yi chuan yan mo chuan a thadu tak tak hial don ti sha thiamin rang taka a phone chu banin mani in chan him dan chu angai to ta ngala a social media account na chang chuan live in i yan mo me ni thu te chu puangin chen pui na dilin mi pui laka chuan a in soi khongai thlak le a yan mo chuan ti luina mang anga apu fai vek bok yan mo ho tur po reporter hawin lo ngakin miss lin live chungchang te chu an lo zot ngala assistant chau chuan chen chin chu lo shilwatin yan mo chuan an zo na chu chan ngai a tilem lawa mahse chiani tan engi mutak soidu anei lowem ni ti anzo ero chuan media ma a chuan a ching chi ta ropa a thil ti swala sha thu soin chiani chuan alo envi ani chuan a ti non le to ngai don lo thu shilin a kyanga le sham turin angena a tel lawa anun thei lo zia a shil bok mi puilam lo om ve te ero in mi pate nom takani ti in an chetin reng lo in an thil ken rem chang ang chuan an lo vom ve thunga news chu jani ngei po chuan lo en ve in mahse chu tim maya du tok ala tum lo avoi ni na tur ala in bo sai sau sawa racing chak lama an video footage vel chu tlang zira ni le tabok chumi nu loka jani chuan yan mo ne na changa adon a share 20% lai chu shal vekin yan mo sumbol lo tak te chu charity lama shen chung ko mingin a donate fai ta vek boka janin share a shal thu po yan mo mai ba ka board of directors lam te pon lo sha in emergency takin meeting an ko ngala director sau chu an thin rim kher mai an nupa in hauh na wanga company lam thlenga thil thleng te awang chuan an dem hle boka yan mo erawh an ni laka chuan in soifya waka tum lawa company en kol tlak lo ani thu le bang tura an phut thu an soi chhuata ka chuan ading chuak ve ta zoka an ni in bantir mai chu atum lawe i chung ko mi le sa ala ni mai ba ka jani share shal te kha ama vekin alo leilet le boka tuna chuan stock tamber nei tu ani na ala ngai ringa tu man adin hmuna changa an pai theilo thu shelin file a pe zui boka a chwa san ta bok jani nen company lam nen a real ru chu a chol man lo ani ber jani le achanu ken shuang te po bar pakhata inti thoveng tura kalin ken shuang chuan yan mo chu arin phak ba ka ni thu te soin jani malak dani ro alung oi le a photok chia muwa angai jani ta ne ro anau pan la ya changa ami panei chun ani awangin mi padang nen in som na siam te hi angai to ngai reng em ti azot le khawa jani chuan a rui chong mai ya lo ngai sakin mahse alo ni hauh lawa kong kalam hoya a signal nu loka kong ka churon in hongin pangpar bornal tak nen hian lu cheng jaw chu aron pen lu ta ngala jani po lo ding sokin cheng jawa muthut chu makati ve hle enge lo ti don ti zo tin cheng jaw chuan ngen chan amamo ani phot chuan atana omreng tur thu in alo chang ve ta thunga yan mo po chuan a chan te hauh chu man khom tirin jani nen thlen tu chu man chwa tu min thai to pa chu a thin rimin jani ti lo midang tu po mai chu a mel ma en vek ani ber a chan pa pakhat chuan engma an sha lo thu so yin yan mo zok chu a lo turin alo shil le ta ani ang mei che pakhat duk lo tak mai ti ya jani chu soi zu yin achung tha da dan renga chuan angai nep ti chu alang renga chu erawh ati swal chiang hle yan mo chuan angai thei hauh lawa ama ngei chuan ku thlakin jani chu anni zawng aya hlu ani thu te shil ta phiarin anni lam la in yan mo alu tuk chu lo soi sel ve bokin yan mo thin rim chuan a twar ta lawa
anau te chu soi sak tirin chung mi te sum don na chu ding chuak le thei lo tur khopa ti chevek turin assistant jaw chu a shil ta nga la jani zon mu nan po poisa engzat po sen ngai ma se seng turin a in huam hle jani po in yan mo wan amazon mu nan poisa tam tak se na huam ti abenga thlen chuan chu tiang khopa aman na tur a shalo ani te chuan ti in nunglama changa be chu a thiam ve don khop mai do thu the dar ma saberin england lama akal thu ani a chumilam pana akal tu ringot po airport lama chuan media lama ming chetak ti taka mi mel shot a hlo in a sha tur te chuan chong kam na tak takin an chong khum ringa England an thlen po chuan chol hadam hauh lo chuan anu puizon na chu a thok zoma ama shelo tura angai te po chuan a hmel chu lo sha in nupui te phasan ching le mi te nom takani thu te mai chhana shilngam pol an lo om zela jani la in anun chu ama nun a chin le kwal ang che a in fiam pui a lo tum ve bok Germany, Italy le hmun shan shanga te a om anga thu the darin chulaman soirik lampan chuan yan mo chu beidong du hauh lawin akal zela miswal kut te tuarin ama po a chepel fawa liam pheng phung ma se jani mu a ngai dam di la du na le nei ker le nge ya du na chu ana sat em awangin a beidong du bik lawe dor pakhata chuan jani thlak keng chuan a zong le a dor ngak tu nu chuan jani lo shil lok to angein a dora thil a ron lei thu a lo shila yan mo chuan khoilam panin nge akala sha empty zo thwain dor ngak tu in a pasal a chen thu le khovel fan kwala du thu a soite chu shilin grace sakal tumin airport lam apan thu a shila chu baka line lama anin eta wangin a phone te chu mu in chumi mang chuan yan mo chuan zon chwa thei ngei a in be se ya le chhona dilin poisa po pe zui thlapin akal san ta ngal yan mo chuak chal tia chuan police bengal thwain a phone an ruk sak thu a report ta thunga jani po bele in a shil ang veka engkim ati thu chu ava report ta bok yan mo po police in manin assistant jaw chuan aron la chhuaka assistant jaw tak ngal po in engkim chu a poisa ti heksak adu wang mai mai ni ti ya shilin mahse yan mo ta ne ro engpo ni se jani chaw alen bera wangin assistant jawan zong to lo mai tura adan na po a oi du lawa khoi hmuna po om se nei ker le nge la tum hle man mo taka atlan na lama chuan konga motor tlan reng alo en tel lawa motor chuan na su ta hiala ni khoshel lawin a om zui ta ngal a harle mel chuan damdo ina lo om rengin abula api alo om boka api chuan atupa chu alaina tem wang chuan du tok to mai tura shilin jani tan pu athil ti swal chu sha thiam harve tur jate in tong lo tur anin tonga an hun chu atop to thu laina tak chung chuan shelfia tumin yan mo ero in engma ala sha thiam thei chuang law jani chan hlo na le kum khwa atan a mu to lo mayang ti hlo na chuan tuam velin anupui a phasan ngei nima se engkim athiam lo ani ti shwek chung po chuan mani masel takin angai dam thei ngei be se in nei let le chu ala tum fana api chu jani byak sak sham tur angen ngoi ngoin atan voi khat chia ngen sak le turin angena pi ipo chuan atupa amangai em tan chuan akol sak le tange nge jani po in phone chu alo chang tange ya pi chuan in thiam lo le shom ti tak chung chuan yan mo tan chuan voi khat le chia hun rem chang api le thei lo em ni ti in shiom ma ti zia te asoya jani po in aya upa ani na a za tak chung chuan hemi chung changa kher chuan angai dam ngai don lo thu shilin anin kar chu ale pe kom to lo tur kho pachia ani to thu chu alo soya na le chuang tur om lo wasiam tu ngei khan anat na dam nan aron nge na thinlung stir nung pai reng chunga akya nga cheng tur khopin amangai na te po andai zo ta nya nge pi po in athutluk na chuan adem hauh lawe yan mo chuan phone chu lak sakin ama nge yin janu chu bia ka tuma mahse alo da dai thunga jani po a tho na lama hlotlin na sa tak changin
company in boina an nei chu court lama chen fel sakin sum tam tak an hlo tura chuan a chan chuak fel dera a nei tu te lampo rampon lamdai omni ma se an lom nganganiang a ngit nge thopui theinan ro manna an ron siam ta rup Gianni a in lua lama a ho chu chengjaw chuan hlim takin pangpar nen lo hmuakin a hlotlin na achana chuan lompui na alo hlana Gianni po in noi varvar hian lom thu shila lo lak sakin anin kom ngei to hle a Gianni tui thlit sakatum na lama chuan in tipalin chengjaw chuan rang tak hian alo pui ngal thwaya angai to zia a mela a hmu chian thei hle Gianni po in chengjaw wa mit meng le a thil ti eng kim chu a hai bek lawa a thinlung chuan hnar lo ma se ala in pein a in shelaw chengjaw nen chuan in mel wangwangin chengjaw chuan a fop ta hiala ma se thuyan kalma in Gianni chu a in la sangwat Shiom ti tak chungin inzom na siam le ngal mai chu ala in pei lo thu a shil tlanga a mita po a en ngam law chengjaw ro chuan lo kwa wongwang pa chuan shiom ti lo tu ra shil ve thungin a laka changin engma a be sei let ve lo thu a shila ama chuan a du hle ti shatop tu ra shilin akyanga a thei ringot po chu alom tok ema yan mo le a company lama po boina in kyam lam apan thei law na engki ma chuan alung oilo na te hri thlazelin ana thokte laka chuan a chuan na sa hle a ana thokte ngei po chuan an twar pe to bik lawanya nge mani nupui phasan tu anupuin akal sana wanga an laka a chuan chu a maya adik lo na le mi paten nom taka ni sia soi khum ve fak lomin company atang chuan an ban thu soin an chwa san ta dia ka yan mo chuan thin rim taka indom konin apumna achu awangin assistant jaw chuan damdoi lo pewat chumi hnu loka assistant jaw buk chuan message dongin a thil mu zet chu apoi mu ema wangin yan mo po chu a shil ta ngal Gianni office bang chu chengjaw chuan a mit hup chunga ina lu puin atan surprise nei thu a shila chut khom na mun lai taka an din ta ka chuan amit hup na chu phel sakin doka na pangpar bornel tak ya nga zote duom em chu a mu zuya phur lutuk hian a oma a pom bel zuye engtin nge zote adu ti a sha ti in a himza chu a mela chuan a lang chiang hle a anui to phlei thei meu law chengjaw chuan school an kal lai khan straight get hauh chu a pek lain a mu fau thin thu a shila Gianni chuan an school lun na ain angti a sheve chia chu mai ni law chengjaw chuan a ma po anin mu to thu shilin adam lawa tluka a chan pui dan te a shil fya ta ka chuan Gianni po in alo la chiang hle a mahse kha pa kha chengjaw ani angti rin ngai na re nga shelaw chengjaw chuan khata changdai to khan adu to thu shilin mahse belpa anei ti a sha ta ka wangin atan boina thlen sak adu lawa wanga a in lakshan tak thu asoya Gianni po chuan ani chuan thom hladura a cha chuma ti surun pek po khan alo shadai to ani mo ti in a sota chengjaw chuan khalai mun kha lupu party vekani awangin a endik chupani thu le a chaplai mu khan angai tu ema wangin a in sum zongang lo thu asoya Gianni chuan engwangin nge a ma dai to in alo shil lo ti zotin chengjaw chuan a thil ti sak engkim chu a mangai ema wanga ti vekani thu shilin adu tak zet ti a shil non le a thu tak zia hai ruala ni lawa mahse atana phurit ni adu lo thu ala soi fana Gianni thinlung po a khoi hle chengjaw ne na chuan thinlung takin lom thu a shil zuya chengjaw po lo nui sukin Gianni fo tuma a kun hnai le lai tak chuan Gianni minga ron ko thom sha in yan mo chuan chengjaw chu run nurse sonin Gianni chu a ron kwa ta thlop